Welcome to PC Shah's channel. Mizo thilak fu makte part 6. Ole tuntuma chuan keima ni mizo pui ngei te na camera an thilak fu makte kha karon tilang le do na heng kanon ti chua theina chan hi mindu saktu te zara ni a an chunga kalom ma amaro chu thalak le video ron lut zong te kan ti chuak vek theilova chunga ero chuan in ngai thiam na karon dil cheu ni chuang comment ta hian patma salam link kha karon da do na alen lo chuan in lo en vek don nia tuna kan clear ho tran do na nga minon thon tu te soidanin kan soi chong mai do na ni he thalak hi kan nu nen video call kan in biak lai mi ni a tukvera hian he thil mihring ni om tak hi alo lang ve ringot maya tukver om na hi sang takani a mihring lon theilo om takani ti chuan he thil hi enge niai lo rin vele enge mo thil dang lam deuh nge ni nga mu sual thil mai jok irin dan comment la mai lo soi ve don nia kapite khuwa ni kumkum thar mang tur khan kan kala naute kan nei thara wangin alom na ni pa fomin chung ko kim line thla lang u kan ti a kota thla kan la a anua chon ganan en non na kan lan that lo hlom e ma wangin kan nuye za ang reng khop maya kan zoom phei zela pite i pute nu pui ko ki zona chuan mei cheno pang ang deuh theilo lo dak ve trok asama mel khu vek le akut pitei ko kia von chukan mutani alang turang chukan lang kim veka thalak kal sual nin kan rasi lova makkan ti ve khop mai lo en chiang vela he thil hi enge ni rin vele hei hi aizol veng pakhata kalak fu ni ka u nen chi motora kan oma ka u chu dora thil lei turina kal zoka kei chu kalo thu a kalo in selfie a atir chuan ka hmumai lova ka ho nuwa he thil hi lo lang ve ringot mai ni ken le chuan ka hlau le maya camera kal sual chunin ka hre thei si lo makka ti ve khop mai engin lo ngai ve dan le he thil hi ka thian pa mi ina omin atonani aming le veng chu soila na rem ti lo wangin ka thup sak mayanga heng thil hi kumin april thalai hol vela ton kha ni a he thil thlen lai hian boruwa ka so sang khop ni na soibok hetia video a capture lai hian ama ni lo tu ma midang anom lo ni na soya thil mak ve tak chu ni lo thlir ve te le khang thil thleng te kha thlarau sual na tho nge ni nga thli na tho mai jok ni ang engei ngai dan comment la mai lo soi ve don nia
he thalak minon thon tu soidan chuan hei hi keima thalak ani a engma edita omlo ka thian nu in helai rin bial chunga mi hi lo mu a min hril nuwa ka mu ve chi ani alan dan chuan Chinese ho mai kor te poang lek lek ka lo thlir tu lam ten enge nia kan hriat ve le he thalak hi serchi pa general conference om lai kan thian ho thalak ani pasari kan ni a thalatu ni lo pakhat hi thalatu bula om boka atira chuan he thili kan humia lova ma se a hnu kan han hu chu mak kan ti tak ze tu ma mishing veiwa kanom kan shelova a pian mang hi chu mishing ani a ma se adum vek boxi engma edit om lova chuan phone camera pa ngai la kani bok anen chiang ve deuh la eng thil nge ni ai hriat ve le he thalak hi October sang hi som pariata college kan thian te ne na kan picnic na ni thalaka mi hi ka thian ten ni a he ta hian kutcher le voi deuh hi alo lang ve ringot maya ei hi atir chuan kan hulova atuk lama class group vela thalak ho kan thon na tanga kan hu ni he thalak lai hian keini po anom na pool opposite khian kan oma mi pa po hi kalson ve mai la tin kan lo nui ve bok ma se kutlo lang khi chu amak kan ti ve khop mai a khoi thalak jok hi nge amma sa jok le anun hung jok chu kan hre to lova a mei china post da na tang chuan a hun chu a in hlat lo ma se he thalaka hi chuan kutcher thing theng kha alang ve to mi lo thung thlir tu ten he thil hi eng thil nge nia kan hriat ve le he thalak hi kho pakhat thlan muala kan lak fu ni a kan thian pahnih chen gang kalti kan chiang khop mai ti chuan thla te kan la a ma se kan thalak pakhata chuan he thil hi lo lang ve ringot mai ani thingbung chu nin kan hre si lova a omnak hi cement thlan chunga ni hemi thlan muala hian patereu te te pali velin zuin hu thin thun soya chu nen chuan a inan mel kan ti khop mai hanin chiang la enge ni ai rin ve le he thalak hi Mars ni som panga sang ni som ni Sunday tlai kan la kani a kan thalak lai tel lo a hnu kan en le a no pang ni om tak mel ka thian nu ne na kan inkara lo lang tel ve ringot hi mak kan tin kan hlau em em maya karon share ve ni e he thil hi nikum December thla mi ni hemi zan hian kan ar sa hem tur chu chop chil de vin dar som pakhat le chan ve bor vela kan nu nen kan tala kan thian te ho zong chu in chung laman oma kan pani chia kan ni kan nu hian thla min lak saka kan lak lai hian tu ma kan hnung lama hian anom lo shim shim ti chuan kan hnunga hian he thil hi lo lang ve ringota heng hi eng ti lo lang ve ringot nge ni po kan hrelo kan nu hian min lak sak lai hian kan hnunga hian engma mulova thalak kan in let nuwa a mu ve chawa kan thian te po kan hril ve a kan thian pakhat phei chu a ho pha ngal nge nge ni ngun dewin lo en ve ta la mi pani ni om tak lo lang hi an fia lo em em maya ama ro chu so ta an hnunga step te chu alang chiang le em em loi si eng thil nge ni ai rin ve le
he thla kan lak lai hian ka thian pa nen kan pahnih chawin kan oma ma se he kutle khita ka thian pa hnunga maidang tak khi aron lang ve ringot mai ni enge omzia kan thethiam lo le a enge ni a ilorin ve le tlai ni tlak lim vela in chunga tangin moi kan ti ema wangin van thla te chu kan la vela tam tak kalak zinga hei hi kala fu te la amak kati khop mai mishing pa ngai nin ka shelowa a mel hi adang e mem maya baka heti hian lungtum mang mai lo ding runin min mel nge ning ka she boka ka thawa min man chiang khera sin editani lova ma se black and white chuan ka da a chan chu kalara ka da chuan midang kan venga mi ten ka identity hriat ka du lova chu wangin black and white in ka da ni alang tur chu lang fia thovin ka hria chuan hemi thla ka ti don nge ram huai nge enge po ka hriat lo din na ina hian mana kumni kum thum ve liam ta khan anei tu hi aloin ok lum to ni ole clear tu ten chiang de win han en taila mishing pa ngai ni thein gan rem le chuan makkati ve deuh chu hetialan maidan chuan alu le ventilation hi ain zone vel chiani hei hi November ni som pali sang ni som ni kan la kani a kumina chia kan hnunga thil khi kan hmu a amak kan ti ve khop mai keima lak sakani a kan lak lai hian tu man om si lova thla ni chu kan tingam lova ma se mishing ang lo khop mai an ende uwang la enge ni ai rin ve le kamera kal sual nge ni nga chu tiang lo deuh jok chu he video hi kumin juni sari jana mi khani ka thian pa ti la ka pa terwal zet ning kanin koma kan pani chawin kan oma ani chuan a bial nu bia a tongkam man te chu nui zat thla ke ma wangin video in ka covera kanui na sa le boka ti chuan thlanglam varanda khuan mishing kut ang chia hi lo langa midang anom ve ti donila varanda kaldon chuan tuna kanom na hi an lo paltlang nge ngai boxi a kan thian pa local tur chu la oma ma se anila alo la thling der si lova varanda la hi thlanglam sang takani a alona lon chi rual ani boxi lova ram huai ni chu ka ti kher lova ma se makve tak chu ni chan chop mai ani lova chu min lo hriat sak bok ula ka du ni chiang de win han en chin taila thala tu te hriat lo lai hian mishing local ven ti na nge ni nga chu tiang lo deuh jok chu engei rin dan comment la mai lo sei ve don nia he thalak kan lak hun hi April ni rup sang ni som pariat zandar sari lem ni somli pali ni a hemi zan hian thian hovin kan thian pa te in kota zai ho pa in kom khomila tin kan rela ti chuan kan kal khom ta a anu dewa chuan kan thian pakhat chu thla lo la te kan ti a chu he thalak hi ni ti chuan anu kan han en nak chuan kan thian pa hnunga thlarau ang tak mai hi alo ding reng maya kan bang bo hlom khop mai anen chiang ve ta ula engin ngai ve dan le mani lok juni somni pakhat khan phone thar ka leya hemi zan hian kanu te na riak turing ka kala
ka chung ten mut rem vek nuwa ka phone thar camera te chu ka tes vela chu tia ka tes kwal vel na chuan kan hnunga mi hi alo lang tel ve ringot mai ka han zoom nai deuh phei chuan mihring hmai fang ang hian alo oma ka hlau tak zetani he thla ka lak lai hian thuthleng se ya YouTube ngai thlak pa mut ka tuma keima chia kaming to nge ni ka hlau khop mai han zoom chiang in hanen chiang deuh taila enge ni ai hriat vele camera kal sual satli nge ni nga chu tiang lo deuh jok chu ole khati jong kha ni a video le thlak te hi serial number kan pe veka amak kan ti ber kha comment lama kan soi hlomanga vote musang berin lomanan dong don ani vote thei hun chung hi kar le ni lai ni juni somthum zandar som pani thlengani ang account pakhat atanga voi khat ai tam comment kha chu kan pom don lo bokani chuan thalak le video mak thon du tan khan he number kan tar la na hian WhatsApp mangin thelu theani a thalak le video te kan thelu ma in alo lang te emo thala tu emo phalna lak ma sak zel turani